All Assam Manipuri Youth Association, AAMYA, in mnf party chu Manipur-a Zofaten rorelna hran an ngiat mek an thlawp chungchang tun thla ni 22 hma a sawifiah tura an phut thu vawiin khan thuchhuah siamin an tarlang a. An hun tiam chhunga mnf party in Manipur Zofate a thlawpna chungchang a sawifiah lo a nih chuan tun thla ni 23 atangin Assam leh Mizoram inkalpawhna chu tiamchin awm lova danchah an tum thu an thuchhuah chuan an tarlang a ni. AMYA hian tun thla ni 14 khan Silchar-ah thuthar thehdarhtute kawmin Mizorama rorel lai mnf party chu Manipur-a Zofaten rorelna hran an ngiat mek a thlawpna ni thum chhunga hnuk dawk turin an lo phut tawh a. Mnf in ni thum chhunga Manipur Zofate a thlawpna hnuk dawk lo a nih chuan Mizoram leilung ti danglam thei khawpa hmalak an tum thu sawiin vauna thun lo chhak chhuak tawh a nih kha. AAMYA in an vauna hi tun thla vek ni 15 khan mnf party chuan chhangin mnf General Secretary VL Cross Nehzova chuan mnf party in Manipur Zofate a thlawp zel tur thu a lo sawi tawh a. Manipur-a Zofaten Manipur atanga inrelbawlna hran an ngiat chu India Constitution Article pathumna in a phal sak sa a nih thu a lo sawi tawh bawk a ni.